Pathian khawngaihna leh zahngaihna lawmawm tak avangin hei Inrinni June ni 18 2022 dam takin kan thleng a. Pathian khawngaihna avang liau liau a hetianga thleng hi kan ni tih hriain a hnenah lawmthu sawi ila. Tin mi tam tak tunlai hunah harsatna chi hrang hrang tawk a ram anga hnam harsatna tawk te, hnam anga harsatna tawk te, Tin chhungkua harsatna tawk te leh mit mimal tam tak an awm a, kan tawngtaipui ngai tam tak an awm a ni tih hriain khawvel tan kan hun leh kan nun hi kan pek tam zual a pawimawh hle a ni kan tunlai hunah hian. Tin mi tha te an tha tam tulh tulh a, tin mi sual te an sual zual tulh tulh a, heng te pawh hianin khawvel mihring hi a in kan inthen deuh hluk hluk niin min ngaihtuah tir thei in ka ring a chung te chuanin kan khawvel dinhmun kan tunlai hun awmzia te pawh min ngaihtuah tir a Lalpa lam kan hawi a hun zia chiang takin min hriat tirin a lang a ni. Tichuan, vawiina kan zirlai, zirlai 354 na hi Bible chungchang thu kan zir chhunzawmna kha a la ni zel a. Vawiinah kan zir tur bikah hian Bible thuneihna, Bible authority chungchang thu kan zir tur a ni a. Bible hi bu 66 mi hrang hrang te ziak a ni tih kan sawi tawh a. Mi hrang hrang ziak hun inhlat tak tak Genesis leh thupuan te chu a inhlat em a, karah kum tam tak an tla a, chutiang anga ziak tina mite pawh mi chi hrang hrangina an ziak te an ni a, mahse chutiang a ni chung chuan a pumpui hian tum bik an nei a, chumi an tum bik a chu a inthuhmun vek a, chumi a laipui ah chuanin a inthlungkhawm vek a ni. Chumi an inthlunkhawm vekna chu Fapa Isua Krista chanchin hi a ni a. Fapa Isua Krista lo kal tur chanchin hi Thuthlung Hlui lam hian Genesis atangin ziak zawng zawng tih theih hianin a rawngbâwl dan tur te, a lo pian dan tur te, tin Pathianin chutiang ni tura a lo ruat dan te a kha min hriattir a ni a. Tichuan, Thuthlung thar chuanin chung thuthlung hluina a lo sawi te chu rawn nem nghetin thuthlung hluina a sawi ang taka a rawn pian tak chanchin te, tin a rawngbawlna chanchin te, tin khawvel tlanna atana a nun a pek tak dan chanchin te thuthlung thar chuan chiang takin min hriat tir a. Chu chuan thuthlung hluina sawi zawng zawnga kha a dik ngei a ni tih a rawn nem nghet a. Chu chu Pathian tih a ni. Thuthlung hluiah a lo kal tur a sawi a, Pathian vekin thuthlung thar ziaktute chu an hnenah thu rawn hriat tir lehin chu mi nem nghehna chu a rawn ziah tir ve leh thung a. Chutiang te avang chuan Bible hi mihringte chungah leh khawvel chungah thuneihna nei lo thei a ni lo. Thil engkim relna atan, engkim ngaihtuahna atan, kan nun min hruaitu atana, thuneitu atana hman loh theih a ni lo. Khawvel lehkhabu dangte chu chutiang an ni lo va. Tin, history, chanchin ziakna dang dang a awm a, sakhaw hmuhchhuah thar te pawh a awm a, khati ang zawng zawng nen khan hei hi chu a dang daih a ni. Chumi chu chu chuanin mihring ten kan nuna thuneitu atana kan hman tur a nih zia chiang takin a ti lang a ni. Tin, Bible hi history dang ang bawka ngaih mai theih a nihna lai chu Israel te chanchin bik te Abraham-a koh atanga an kalkawng zawng zawng leh an nun dan zawng zawng te a ziak avangin history alawm a tih mai theih awm e. Kum tam tak chhunga kawng hrang hranga mihring te hnena Pathianin hriattirna te an ni zawk a. Hnam thlan bik a neih hma pawhin Kaina leh Abela te, Nova te leh Nova leh a hun laia mipui te chunga ro a rel dan te, tin Babel insang hun laia Pathianin mipui te chunga ro a rel dan te, tin chumi hnuah Abrahama kovin amah atangin hnam a din chho a, chumi chu nasa takin a hriat bik te an lo ni ta a, a enkawl bik te an lo ni ta a. Chung mite history ah chuan Pathian chu a inpuang chho ta zel a nih chu. Hei hi a danglamna a ni. An chanchin ni satliah mai lovin an chanchin zawng zawnga kha Pathian inpuanna in a rawn pawlh ta zel a. Tin, Pathian hruai a tir phat atanga Pathian kohchhuah, Pathian hruai an nih chhoh zelna kha a danglamna a ni. History dang angah midangin an lo, miin an lo ngai a ni maithei a, mahse a danglam em em na chu Pathian hruaia an kal zel hi a ni. Khawvel finna hruai an ni lo va, khawvel lal te finna te, mithiam te finna te a hruai an ni ve lo va, Pathian hruai an ni. A hun tak zela Pathian inhriattirna kan hmu chat chat zel a, chuvang chuan mihring te chungah leh kan ngaihtuahnaah thuneitu a ni lo thei lo a ni. History chanchin ziahna pangngai a chuanin hnam lo ding chhuak leh an tluk leh chanchin te, an chhehvel hnam nena an inlaichinna leh an indona chanchin te, an lalte rorel dan leh an lalte indawt chanchin te min hriattir ve ngei a. Mahse chutah chuan Pathian rawn inpuanna ang chi a kha a tel ve lo. Bible chuan mimal leh hnam malsawmna leh sual avanga an sualna avanga a hremna chanchin te leh Pathian laka an rilru put hmang te leh Pathianin dan a pek an lo ngaihdan leh an lo lak dan an lo pawm dan chanchin te min hriattir a ni Bible hi chuan. Tin, Bible rintlakna chu mimal nun a khawih danah hian hmuh a ni a, chu chu a chian em em na pakhat chu a ni. Pathian duh zawng min hriat tir a, a duh loh zawng min hriat tir bawk a. Chumi chu mihringin a lo pawm khan a nunah awmzia nei thui ta em em a, a chhe lamin emaw a tha lamin emaw eh mihring te nasa takin a khawih danglam thei a he Pathian thu hi chuan. Chu chuanin eh history a nihna mai piah lamah khan a neitu a awm a ni tih a hriat tir a, chu chu Bible thuneihna chu a ni. Bible chu chanchin ziak satliah mai ni lovin neitu awm a ni tlat a, chu mi neitu tak a chu Pathian a ni a, chu chuan kan chungah thu a nei a ni, heng hi a thu te an ni tih kan chiang a, chumi avang chuan Bible chuan mihring te chungah leh khawvel chungah hianin thuneihna a nei a ni. Bible chu thuthlung hlui leh thuthlung thar awm a ni a, a ziak hun a inhlat em em a. Thuthlung hlui chu Israel fate Pathianin a hruai dan leh a enkawl dan leh an inlaichin dan te a ni ber a. Thuthlung thar erawh chu Lal Isua pian atanga a rawngbâwl dan leh zirtirte rawngbâwl dan te an ni ve thung a. Sawi tawh ang khan thuthlung hlui chu thuthlung thar hian a rawn nem nghet a ni. Thuthlung thar huna thil lo thleng tur te thuthlung hluiin an sawi a, chu chu a lo thlen tak ngei dana kha thuthlung thar chuan a rawn nem nghet ve thung a. Ziaktu dang daih te mi hrang hrang te hmangin Pathian a rawn inpuang a, chu chuanin Thuthlung hluia Pathian thu lo sawi tawh te chu an rawn nem nghet ta a ni. A hun te in ang lovin in hlatin a ziaktu te dam hun in kar kum te hi tam in kum za tam taka karah tla mah se an thu ziak te chu in laichinna nghet tak nei an ni vek a. Hei hian Pathian thu chu neitu A awm, thuthlung hlui leh thuthlung thar pawh neitu thuhmun leh hruaitu leh hriattirtu thuhmun an ni ngei a ni tih hi chiang takin a ti lang a ni. Chu chu Pathian a ni, chu mi thuneitu leh anmahni hriattirtu zela kha. Bible thute chu Pathian atanga chhuak ngei an nih avangin mihringte chungah thu an nei tlat a ni. Sakhaw Tam tak hi chu mihring ngaihtuahna nei tha deuh ten an ngaihtuah chhuah, thil tha an ngaihtuah chhuah te an atanga din an ni thin a. Kristian erawh chu Bible a innghat a ni a, a thu te chu mihring ngaihtuah chhuah a ziak a ni lo va, Pathian atanga chhuak an ni zawk a ni. Tin, miten engvangin nge Bible thu chu Pathian thu anga an pawm? Kan ti nge Pathian thu ni tih an hriat bik kan tih chuan Pathian thu ngei hian Bible thu ngei hian min hriat tir a. Timothy lehkhathawn pahnihna bungthum chang 16 leh 7 chuan heti hian a ti a. Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk khum a pek a ni a. Zirtir kawngah te, thiam loh chantir kawngah te, zilh kawngah te, Felna zirtir kawngah te a sawt bawk a ni. Pathian mi chu hna tha tinreng thawk tura kim taka inthuamin a famkim theih nan tiin min hriattir a. Tin, Petera lehkhathawn pahnihna pung khat chang 20 leh chang 21 ah pawh khan heti hian kan kan hmu a. Pathian lehkha ah thu hrilh lawk reng reng hi mahni in hrilhfiah tur a ni lo tih hre hmasa phawt ula. Thu hrilh lawk reng reng hi mihring thua chhuak a ni ngai si lo va. Miten thlarau thianghlim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin a ni, a ti a ni. Chu a awmzia chu Pathian thu te chu Pathian atanga chhuak a ni a, mihring atangin a ni lo. Thu hrilh lawk reng reng hi mihring thua chhuak a ni ngai si lo va, miten thlarau thianghlim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin a ni, a ti a ni. Chuvang chuan heng kan Bible-a thuziak zawng zawng hi mihring atanga chhuak a ni lo va, Pathian lehkha thu hrilh lawk reng reng hi, a ti a ni. Mahni in hrilhfiah tur a ni lo. Thu hrilh lawk reng reng hi mihring thua chhuak a nih loh avangin miten a tia mihring thovin thlarau thianghlim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin a ni a ti a ni. Chu chuan Pathian hnen atanga lo chhuak ngei an nih zia chiang takin min hriat tir a. Chuvang chuan kan chungah thu nei lo thei a ni lo tih hi a lang a ni. Bible chuan mimal hnena Pathian inpuanna thu min hrilh a. Chung chung chu hei hun Israel te hun kal chho zelah khan a indawtin mite hnenah Pathian chu a rawn inpuang thin a. Exodus bungthum changli ah khan Mosia hnenah a inpuang a. Tin, Lalpa chuan en tura a va peng chu a hmuhin Pathianin hnim buk atang chuan a han ko va, Mosi, Mosi, a han ti a. Tin, ani chuan heta hi ka awm, a ti a, ti a ni a. Chu chu Mosia Pathianina a koh tanna kha a ni a. Hei hi a hun hi BC sangkhat zanga vel nia sawi nia hriat a ni a. Hei hi BC hi a hun dik tak hriat chhuah hriat a har tawh thin a, amaherawhchu a dik thei tur ang bera a kum chhut a ni. Tichuan ahh chumi zawhah chuanin Samuela hnenah Pathian a rawn inlar a rawn inlar leh a, a rawn inhriat tir leh a ahh Samuela pakhatna bungthum chang sawm pakhatah khanin heti hian a ti a, Tin Lalpa chuan Samuela hnenah ngai teh Israel ramah hian a hria apiang te beng a khing hnih hnih a thawng zawng takin thil ka ti dawn a ni tiin Samuela a rawn be leh. Chu chu BC sangkhat lai vel nia hriat a ni bawk a, sangkhat zanga atangin BC sangkhatah. Tin chumi zawhah chuanin Elisa pawh Elisa hnenah a thu a rawn sawi leh a, chu Pathian vek chuan chu chu Lalte pakhatna bung 21 chang 17 khan kan hmu a. Tin Lalpa thu chu Tisbe mi Elisa hnenah a lo thleng a ti a ni. Hei hi BC zakua lai vel nia hriat a ni leh a. Tin chumi hnuah Isaia hnenah a rawn in lar leh a, Pathian chu Isaia hnenah rawn inhriat tirin Lalte pahnihna bung 20 chang khatah khan kan hmu a. Chung lai chuan Hezekia chu thih ngamin a na a, tichuan Amoza fapa zawl nei Isaia chu a hnenah a lo kal a, a hnenah, Lalpa chuan heti hian a ti, I chhungte awm dan tur sawi rawh khai, i dam chhuak zo dawn si lo va, tiin a ti a. A ti a ni. He Lal chungchang thuah hian Zawlnei Isaia hnenah Pathianin thu a rawn sawi a. Chu chu BC 700 vel nia hriat a ni a, zakua atangin zasarihah. Tin, chumi zawh chuan Jeremia hnenah pawh a rawn inlar leh a, Zawlnei Jeremia hnenah. Ahh Jeremia hnena a inlarna Jeremia bung khat chang hnih chang hniah hianin kan hmu a. Juda lal Amona fapa Josia hun lai a lal kum sawm leh kum thumnaah chuan a hnenah Lalpa thu a lo thleng a tiin. kan hmu a, chu chu BC 600 vel nia hriat a ni leh a. Tin, chumi zawh chuan Ezekiela hnenah, zawlnei Ezekiela hnenah a rawn inhriat tir leh Ezekiela bung khat chang thumah khan, Babulon rama Kebar lui kamah chuan Lalpa thusawi ka hria a, a thil tih theihna chuan mi tuam a, a ti a ni. Hei pawh hi BC 600 lai vela mi bawk nia hriat a ni a. Tin, chumi hnuah chuan zawlnei kan Bible-a hnuhnung ber kan neih Malakia hnenah pawh a rawn in lar a, bung khat, chang khat leh chang hnih thuah khan Israel ho hnena Lalpa thuchhuak Malakia kut a ziak chu, Lalpa chuan, Ka hmangaih che u a ni, a ti a, nangni erawh chuan, Engah khan nge min hmangaih ni? in ti a. Esau-a chu Jakob-a unaupa a ni lo vem ni? tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Jakob-a chu ka hmangaih a, Esau-a erawh chu ka hua a. A tlang te chu hmun ṭiauah ka siam a, a rochan chu thlaler sihal te ka pe a, tiin chu chu BC 400 vel nia hriat a ni a, chu chu thuthlung hlui lam buah chuan a hnuhnung ber a ni ta a. Khang hun zawng zawngah khan hei Bible-a kan hmuh angin Bible-a an thuziak reng reng hi Pathian hnen atanga an dawn, Pathianin a rawn biakna an ni zel a ni. His mi fingte finna avanga ziak a ni lo. Tichuan Mosia atanga Malakia thlengin Israel te hi chu an hruaitute leh zawlneite kaltlangin Pathianin a rawn be thin a. Hengte avang hian Pathian thu hi a rinawm a, thuneihna an nei a ni tih hi kan vawiina kan zirlai chu a ni e. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.